Jessica Lali hi Indian me chepel thatak mai ni in January ninga kumsang khazakwa somrok panga alo pianga alo selen de no chuan New Delhi a model ni in mi puitam tak omna socialite party a celebrity bermit na thok thena amai ro chu chu tianga ashing nun zen kong azo chaumek lai chuan April ni somthum kumsang khazakwa somkwa pakwa jinglam dar ni vel khan ka hlum ani tatlat mai engwangin nge an tha ti le tu ti nge ti she torin atop thlengin I han ngai thla don ti ang Jessica Lali murder case hian rampuma boina asiam na sa in New Delhi a sason ko chuan Jessica Lali thina niana inzom mi pakwa de chu thiam lo achantir nge a chu mai ni lavin Jessica Lali chunga thilpui tak a thlena wang hian ramdan sem that hial alo ni a tin Jessica I tual tha na thuboi hi tual tha thuboi dang song song te a in adang lambi khle ni in mi te chuan an nga ya a chan chu he thi na tuar tu ngei le ati tuwa po te po chu ta chuan anin rol vek ti a ngai dan pakhat a om wang hi ani ome ti chuan Jessica Lali hi a na tho na lama chuan model ni in glamour khowela chuan mel sha thlo tak le khotlang nu na thu nei na din hun ba ka choi moi na nei mi ani a mi pati mai ni lo hmel chhia te pu in hmel tha an ti in mi te du ron ani thin akalna apianga ngai zong tu ani ti la kan sui swal lawang mani to ka me chin jing tok tak le midang te fui phur thin tu ni in a hmel thatna mai pi alama a hoi hom na awang chuan mi te thin lunga atlana thin le a mai ro chu mahun eng tak le bi se na eng tak ane lai chuan anun na hlu tak chu a chan ta alo ni April ni somni pakwa kumsang khazakwa somkwa pakwa ani a hemini hi Jessica Lali chunga thilrap thlak tak ron thleng bul chanania soya hian Delhi khopuya cheng Miss Bina Ramani Bosai Merauli Delhi a Tamarin Court restaurant a party nei ani a heta hian guest list hi mi zathum vel om tura chhut ni in Jessica hi he party na huna hian model barmei ta na lak ani a ti chuan chu ta chuan a thian thatak pakhat Sayan Munsi nen an duty hi thokdonin party na huna chuan hlim takin an oma chung mi zathum rwal jinga chuan Manu Sharma an ti po chu om ve in ani hi politician ming thang tak fapa ani nge chutiang chuan Manu Sharma le a thian de chu he party a hian tel ve in a hnuloka chuan intur an du ta ka wang chuan Jessica ti bar counter lam chu wapanin Manu Sharma te chuan intur petorin Jessica chu an wasilta a ma se chuti lai chuan bar chu khar ani to awangin Jessica chuan intur chu alo pedu lo tlat mai a chan chu an hna azo to awangin le anin khar to hnu chuan tu hne na ma intur an petur ani lo dia an ho tu ten an shilwang lo ni a amai ro chu Manu Sharma chuan harfim taka party adu lo ni ngei turani intur chu adu ema wangin Jessica hne na poisa chengsang khat pe ka han tum le a ma se Jessica chuan lak tu soilo alo shelo der tlat mai chutia intur a hmulo awang chuan Manu Sharma chu aboi ta hle a chu mai ba ka meichhia bar ngak mai le ngalin chutia alo dun son thatlo awang chuan politician fapa chu a thin rim tak zet boka ti chuan thil hote a in thunun zo talovin asilai chu la chhuakin Jessica chu atin taran mai le chuta silai mu chhuak ma sajok chu silinga ani a ma se asilai mu pahni na ero Jessica luwa tak point blank range mangin abartin dar poite ma chuan akap sui ngal thoi boka chuta me che pakhat a hnarin om taka thokle hmalam hun eng tak nei chu mi pakhat patini na chuanga zuno khatlek indu awanga tol tha po shelo mi chuan anun na hlu tak chu alak sakta ani hemi hnu hian Manu le a thian de chuan arang theyang berin an party na hmun Tamarin Court restaurant chu an chho san tawata chuti lai chuan chu party na hmuna thilpui rap thlak tak thleng awang chuan chulai om zong zong te chu an hlau thongin an chi ai ngal vek ani ber helai hmuna om tam zok chuan Manu te thian ho tlan bo lai po chu an hmuhloma ma se anni tan chuan zui chi rol ani lo a chan po silai anei tlat atini ti chuan Jessica chu arang thei ang bera damno ina shoi ngal ni in Jessica unaw no Sabrina Lali chu he thil thleng chungchang hi shiatir ngal wat ani boka chu thu alo shet vele chuan Sabrina chuan alai zon nu chunga thil thleng pui tak chu a ring theilo an unaw hian in som na ngit tak nei ni in thian ang maya in komele in thalel tak an ni a amai ro chu darkar tampo aliam ma chuan Jessica Lali chu athi ti an puang tatlat mai khami hun lai party na khan
mi zathum vel an om kha ani a ma se vandoi thak takin an zinga pakhat ma chu Jessica lali thina thuwa thushi tu ni tur chuan tu ma an ron lang mia lawa tin mitam tak chuan Manu Sharma chu Jessica lali thatu nge ni ti ma se mi puite ma a ron lang chhuak le thushi tu ni an du lo thung amai ro chu ni tlem te aliam hnu chuan wan nei thak takin mi tlem te an ron lang ve hlau mai le chungmi te chuan Jessica I tha thu boi chungchanga thushi tu ni an du thu an ron soita a chumi hnu chuan Manu Sharma chu police kota hruai ngal ni in police te chui chen na a Manu hian atira twal thatu ani ngei thu chu asoya ma se ahnuwa procedural technicality wangin hnol sak ani le a hei wang hian Jessica lali chung te ta na bisi na chu thok le khata ti bo vek ani ta tlat mai chu mai ba ka Jessica I twal thi na chungchanga Jessica I ta na thudik soingam tura thushi tu atana in pi zong zong chuan twal thatu apu Manu Sharma lam chu an chan ta vek boka hei hi a chan chu chen kha chu poisa phanga thamna pek ni in chen kha dang le chuan vona an to wanga lo ni a amai ro chu Sabrina I Jessica I leizon chuan alai zon tan dikna chanwo adu awang chuan mithil ti thei tak tak ten thudik thupna na thushi tu ti hmui an hup thin chu ado dal sa emema atopa Jessica lali leizon nu thanem ngaina awang leo liawin August ni thum kumsa kha chakwa samkwa pakwa khan Manu Sharma chu thu boi siam sak ani le a ti chuan November ni somni pathum kumsang ni kum khan Delhi Trail Kota se sonja chuan Manu Sharma chu thiam lo a chantir ta ani Manu Sharma laka hian section zathum pahni zahni pakhat za somni bi IPC hnoya thu boi siam sak ni in a thian pakhat Vikas Eda facho section za somni zahni pakhat IPC le section zahni pakhat section somthum pali of IPC mangin thu boi siam sak ani bok amai ro chu thu she tu zong song de cho Manu Sharma lama tang ani tak si awangin Delhi police chuan thu boi ngai to anan hian hun an seng no sa hle a hei wang hian thutluk na dik tak po sia mai theilavin tol thatu po te chu chho zalen ani le tatlat maya nima sila February ni somni pakhat kumsang ni paruk khan Delhi High Court chuan tol thatu te hian Jessica chu an that lo nge ani ti fin fiana a om si lo awangin Manu Sharma le in hnam hnoya nei vea an ngai mi paria te chu thiam lo chantir ni le vekin hei hian Manu Sharma lam tang mi puite zinga beidon na nasatak a thlenta a ma se kan media hoisen le sakai bak nei thinlung nei tak tak mi te chuan thil thlen dan le om dan chu an hre chiang hle a he mi chepui sei lo Jessica lali chunga hian dikna thlen tir an tum tla thung he ti lai mekin he khei sen rampum a ngonga wangin thu thar hre chakin mi te chuan an beng an chirenga chuti lai chuan ti helka magazine hoisen tak tak te chu ron lang ta hlovin he hun rem chang hi an man chang kai ba ka Sistema kongkhar loopholes te chu an pho lang ta a chuta chuan media te chuan sting operation te nein heta hian witness tam tak an pholan ba ka evidence chu an theiang angin an la khom boka tin media te chuan record tur an nei ang te chu thataka record ve zelin footage chu news channel zong zong deu thowa alo om vek bok nen chu zan rap thlak tak chungchang le tol thatu chuan meche swal nei lo anna pangai taka thok pakhatin zu apek lo awanga atha dan zong zong chu an the chhuak vek ta ani amai ro chu ko zom tak ne na Manu Sharma chuan hindi tong athiam lo thu a hria tir ba ka tu in nge silai chu kap ti a hria lo thu a soile tlat maya ma se sting operation a chuan adang lamna alang thung si heta sting operation message campaign te hian he thu boya hian ko chu an puide sa hle a te chuan March ni som pathum kumsang ni parukhan he khe sawanga media le mi puina sataka an nor hnuwa Delhi High Court a appeal thelu anita a heta hian ni somni panga chung ni tin hearing nei ni in thu boy hi arang theyang bera ngai to chan ani a chuta chuan High Court hian trial court ne na khai khin chuan thutluk na sang nei ma se ko chuan Manu Sharma chu Jessica lali tha thu boya thiam no chantirin dam chung tang tora shem ani ba ka cheng singa choi turin atita a tin he thu boya inrol na nei ve ko convict chu kumli chung lung ina tan tir ba ka cheng sang thum choi tur ani boka maktak main he thu boya hian tol thatu le ator tu chau ni lo mimal tin te po anin rol vek ati thei ome ma se Sabrina I
Jessica unaw no chuan kan judiciary system a hian rin na ka nei awangin ka be se na ka hlo lo ati thung amai ro chu Manu Sharma chuan Supreme Court a voi ni lai appeal a thelut le a hetia High Court in thiam lo an chantir hnu April ni som pakwa kum sang ni som khan Supreme Court chuan thiam lo a chantir thole dam chung lung ina tantir tur ani na chu alo pom sakta a heta hian Supreme Court chuan atwar tu nge ya po thu boy siam sakle thiam lo chantir na chu dan anga ngai ani a tin media trial kalpui dan mangin thel sol ta ngei po ti chhia tur ani lawa chui chian ani lai puin ti chhia tur ani lo ti in asoi amai ro chu Manu Sharma hi jela omchung hian voi tam tak parol pek ni in apakhat na chuan anudam lo tlo turin ni somthum chung parol pek ani a annuwa ni somthum ai tam po se sakle ani ba ka exam pek adu awangin parol dang pek ani le a hemi hnu hian midang de ta na chumdol na thok thin thil tam taka po ain rol na sa in tang mek te in siam thana tur non profit organization andin hel boka hei wang hian Manu Sharma nung chang chuan anuna in siam thana kong azo mek ani ti in thok tu de chuan an soya chutiang ani awang chuan Delhi Lieutenant Governor Anil Baijal chuan Manu Sharma chu ahun ma a jela tanga chwa chu remti in case pakhat awanga dam chung tang tora stemna tor mek ani a hei hi official order in atar langbok hengba ka hian Delhi sarkar hnuai om Delhi Sentence Review Board SRB chuan Tihar jela tanga Manu Sharma a chwatir chu lo ro to nge in kumsomli pathumi Manu Sharma hi kumsom pasari vel chu lungina atang to a ti chuan kan share theu angin coronavirus boina awanga mi puipum khom ve na atana rampum huwa pa malak na kalpui mek zinga parola chwatir le anita ani amai ro chu Manu Sharma chu maktak main meni som kumsang ni som ni kum khan jela tanga chwatir ni zuin heta hian LG office chuan meni som ni pakhata Sentence Review Board SRB rotna te chu apum thu asoi chianga hei hi Delhi Home Minister Satinder Kumar Jainan mi tang mi som pakwa lai te chu chwatir tura apom wang alo ni ti chuan hetia jela tanga chwa hnuwa hian interview sang te nein tuna chuan midang lam tak ani to thule ama a ami zia zong po tuna ami zia nena in anna anei to lo thu te soin Jessica Lali u naw nu Sabrina Lalin alaizon no ti palthil thuwa aka hlum chungchanga angai dama wanga alom hle thu chu nukul deu chunin asoi boka heti meklain NDTV interview pakhata Sabrina ichuan kaleizon no ka hmangai tak thatu hi jela om hun chung khan charity tan na thatak thokin jela tangte atan pui boka hi ain siam thatna lantirna ani in ka sia kaleizon no thina awang hian kana ema ma se chuti rwal chuan midangin kaleizon no thina awangin anun asiam thabok ti in asoi hialani ti chuan Manu Sharma jela tanga alo chwa hnu hian interview anei puina chuan athil ti pui takawanga ain chhir thu te soin interviewer pakhat chuan kumsom pasari chung lung ina iom chung khan eng ang thil nge iton jela lu hi tu chunga po thil har sa le hla omber pakhat ani sia ti in Manu Sharma chu zona an zota chuta chuan ani chuan khati hunai khan kumsom ni pathum mi kania mi wantlang ti aya chungnung jok ni in kain nga ya engkima anom sa theiang berin ka omthin ma se ni khachu jingdar nga a rol kol tur ani awanga thirkong kharbeng ribing cheng tak ka sia chuan ka har ngala kanun chu chople chila be dong ngalin ka du duwa ka om theina thin chu thilpui tak ka ti awangin ka chhuasan anga ya tu ma min chom pui lo toilet ka nei lain mi zanga chuang tan toilet panga chau awma wangin ka du hun huna po toilet ka mang thei to lawa khati hun lai khan tui bucket khat po kha thil hlu tak ani tin ti har jela khan har sana engemo zat ka to ka ma se hun local zela chu chu non pui thiam dan ka zirve zela amai ro chu thil har sa jok ni tina ka paltlang thin chu ka chung te ka ngai na awanga ka lung le na hi ani ti na soya chuta interviewer chuan tuna hian mi zalen iloni ta a enge ti chun som zel itum engtiangin nge inun I hman chho zel dan tur ti in Manu chu zona an zot le a chuta ani chuan malam pan zelin ka chungte ka phak ang tok tokin thatakin ka en kolanga chu mai ba ka
Jela tangmek an fate fasha omte chanpui tole chanpui na la pek lo te hne na chanpui na an don chhun zom zel theina torin ma kala anga keima ngei po in nun mon omle rabi thar ka nei thei ka be se ti in Manu Sharma chuan soibok atopa kumsang kha sakwa somkwa pakwa a Manu Sharma hne na khan engi mo soi theini tala engi soyang ti in zona an zot le a chuta Manu Sharma chuan reifi angoi hnuwa minute rei lo te ya nun hi ain thak danglam vek theya ro rel ma a ichung thu ngai to ani lo nan film khor hle ro ti in interview chu an ti top ta a ti chuan he ro rel na awang hian just pakhat chu akai sang nge bok ani heti la hian mi ti thin lunga chuan Jessica Lali thina chuan ngong na satak ani nge yang Indian film director lar tak Rajkumar Gupta chuan film ang hiala bua sai atum ta a atum na chu ti hlotlingin kumsang ni som pakhat khan an film sem chu release in Indian actress lar Rani Mukherjee po in role poimo tak ani nge a he an film siam mang hian sumtam tak an luta chuti rol chuan mi ti thin lunga thutam tak he film hian soin awat hial a hlo chuak ani kha ti chuan Jessica Lali unaw no Sabrina Lalin theito pa chwa zara a unaw no Jessica in adik na chanvo a muta chu ani a chu mai ba ka India khwale tuiten an hmanga isia shiatin alom hle a mai ro chu alaizonu puala film anti chwa nu kumsomna Sabrina Lali hi August ni som panga kumsang ni som pakhata khan athi veta ani kheisam tak kan shia in kan muto a ma se hitiang kheisian kan judiciary system hi athara minrin tirba ka ko thian ro rel na a injustice min pi ve fauti hi alodika he thu boya hian poi khoi tu ten thiam lo an chan theinan hian media ten mun poimo tak le thil ti thei tak an changa hengba ka hian kan ga si media ti ba ka he poi khoina in nam noi dang ten an solman an pek theinan ator tu te chunga insurance an siam ta a sting operation message campaign candle march le norhoi hot zong zong te chu he thu boi tan hian mal som na na thokin midiril ruwa ngong lian tak an nu che ani ko ti hian kan ga si le sakai bak nei media ti angboka orol an ti rin chuan tu ma in an ro rial na an ti top theilawa tin he thu boi hi political angle a in ngasia chu chuan atir lama chuan beilet hlona min pina se mema ma se kan judiciary system chuan eng ang mi po ni se mi mal dik na chanwo hi engdang zong aya anda sanjia le adang lamna ati chiang ta a achang chuan ko ro rel na hi ti khotlai theini ma se thudik ero alang chuak nge thin ti in Sabrina Lali chuan alaizo no thin awanga ko ro rel na chu a thlop thu a soi ani